He thil la hi dik tawk lo nia kan hriat avangin a tul ang zelin hma kan lang a. Kawng hrang hrangin kan lo hriat danin tlangkam atangin PIL theh luh tum te pawh an awm bawk a. Chutiang chuanin khang ang zawng zawng kha theih tawp chhuahin mnf party chuan Zoram mipuiten thudik kan hriat theihna turin hmalak chhunzawm zel kan tum dawn a ni. Composite Land Acquisition hi dan hrang hrang a awm a. Chutah chuanin kan dan hman laiah hianin RFCTLARR Act 2013 hman ni se an ti a. Kan sorkarah khanin ram an mamawh thu an rawn thlen a, Revenue Secretary-ah. Chuanin Revenue Secretary te chuanin chutiang ang ram chu a awm em tih kha lo enfiah a tul anga hma lo la turin DC hnenah a endorse ta a. Chutiang ang chuanin Central sorkar leh State sorkar indawr tawnna ram lo dap rawh u tiin chumi a awm theih atang chuanin DC hnenah a va hriat tir a, DC lam chuanin Central Ministry of Defence a kha a hriat tir ve leh a, chuan indawr tawnna ram lak tur lo dap kual remtih sakna A thuphunga remtihna a nih chu chutiang chu an pe thin a ni. Chu chu kalphung pangngai leh tihdan phung pangngai kha a ni. Chumi ang chuan RFCTLRR Act kha hman ni se an ti zui a ni. Chung ang zawng zawng chu hman ni se an tih zui chu sorkar thar vek a ni ta a. Ram lak intanna tak tak chu ram lak kan tum e tia preliminary notification May ni 15, 2025 tih chhuah kha ram lak tak tak bul tanna chu a ni. Aw, nasa takin aw a pui dawn a, heng ang zawng zawng kha thil tam tak a hmu a, SIA Social Impact Assessment kha pal tlang ngei a ngai a, direct purchase in hmanhmawh takin an rawn ti a, competent authority remtihna kha an la a, chutah chuan FCAA Kha kha lo adopt ta lo ila chu environmental clearance te, forest clearance te khang zawng zawng kha ngai thei tur a nih vangin khang atana lo inhma khaw suihna vek kha nge ni tih kha ngaihtuah zui tham tak a awm a ni. Englo ah khan FCA ah khanin defence thila mamawhna a awm chuan an ti ta a, chu chu a hma zawng khanin Kha nena inkaihhnawih lo tih hi tuman kan sawi thei lo, keini pawn lam mi chuanin chutiang ang chu ruahmanna lo awm lawk sa kan han tih pre-plan te pawh kha a ni lo ang tih kha a sawi theih ta miah lo a ni. Nie, kha kha a har khawp mai a, a tirin Cabinet meeting hmasa ber, Council of Minister meeting hmasa berah khanin Cabinet memo Kan tih thin a hi awm lovin Lengpui Airport leh ZMC hralhna tur kha an rel tih kan hre vek awm e. A tlangpuiin Cabinet memo hi a kum a kum buaipui ngai a ni a, Law Department ah te vet a ngai a, Finance Concurrence te tih a ngai a, tin sorkar hnathawk tam tak senghawi a ngaih dawn avangin DPNAR lamah te an ngaihdan te, an ruahmanna te lak kha a ngai a, chutiang zelin finance concurrence khang zawng zawng kha ngai a tam em em a ni. Chumi chhungah chuan ZMC ah pawh sorkar hnathawk senghawi ngai tam tak an awm a ni. Kha bak han law law ah vet a ni lova tikhan an eng nge ni AOB, NGO meeting a AOB put luh ang mai khan ruahman lawkna pawh awm lo khanin an ti a, kha kha sorkar kal hmang a ni lo va. Tin, sum leh pai chungchanga hralh tur hi ni e, an buaipui khawp mai tih kan hmu a, hralh tur chi hrang hrang sorkar hmasa ten a theih tawp chhuah kan ram leh hnam tana infrastructure an lo ti a te hralh tur zawng hian kan phe ruai a ni. Khulaia ka batchmate a tih kha a batchmate chu a ni mai thei a, amaherawh chu an service kha a hran daih a ni a, an tla tlum lo a niang, an lo haw hian press conference an zin Delhi zin haw hian press conference an ko ngai ta miah lo a, phur taka an ko thin a kha tunah chuan an ko ngai ta lo a, chuvang chuan an Delhi ah an trip khai khu an khai fuh lo a nia nge tih mai lo chuan tih ngaihna a awm lo. Delhi lam trip print tur an nei lo nih hmel e, a beidawn thlak khawp mai. Tuna ram. Khulai Lengpui rama mimal ram lak tak chungchang thuah hian ka point pakhat tura chu Pu TBC Lalven chhunga khanin sorkar hriat lovin DC level ah an ti fel vek a ni a tih kha a thei loh dan ka sawi duh a. A dawt leh ah chuanin ih eng nge ni a hma miten eng emaw hma an lo lak a hnuah an ti fel tuin an lawm tawh hnuah a hma mite emaw a puh tum tlatna lai hi a dik lo a ni tih kha kan sawi bawk dawn a ni. Chumi hma chuan hei defence lampang mi reng reng ina ram an mamawh chungchang thua ram an neih ve hi thil thiang lo ni chuang lo va. Government of India hnuaiah security thil ah hmun hran hranah ram an mamawh thei a. Assam Rifle ho pawh Aizawl atanga sawn chhuah nih dawnin Zokhawsanga hmun tur saw Mizoram sorkarin ram a acquire sak a ti hian an awm a ni. Lengpui Airport kawngah tawngkam lawkah khuan BASF pawh an awm a, Durtlangah pawh khian an awm a ni. Hetiang ho awmna hmun tura hi ram lak dan chi hran hran a awm thei a, direct purchase, mimal hnena mi an lei mai kha a awm thei a. A dawt lehah chuanin sorkarin land lease a khawimaw lai mal ram ni lo a pek a awm thei a. A dawt lehah chuanin Land Acquisition Act hmanga mimal ram awmsa kha an duh anih chuan kha kha lak theihna a awm bawk a ni. Chuvang chuan a engti zawng pawha sipain ram an nih hrim hrim hi chu thil sual a ni lo tih kha a tul ve a ni tih kan sawi hmasak phawt duh chu a ni. A dawt lehah chuanin revenue lam mi ka ni lova, amaherawhchu sorkarin ram a mamawh Land Acquisition an tihnaah hian a mamawhtute zingah ka lo tel ve tawh thin avangin a kalkawng ka hriat dan kan sawi kan duh a ni. Chulaia chu sorkar hriat lovin DC level an ti fel vek tih laia kha ka sawi fiah tumna a nih chu. Land acquisition tih dawn reng reng hianin DC hi a mawhphurtu, thuneitu a ngaih a ni a. Deputy Commissioner kan ti a, amaherawhchu chu tiang chungchang a thuah chuan District Collector tiin an ti thin a. District Collector a nih hmang hian helai chungchang chhui chu tih thin a ni. Tichuan ruahmanna a la awm dawn khan Notification chhuah phawt angai ni chinah pawh kan hotu pahin a sawi tawh a, preliminary notification. Khami chhuah tur khan DC in ama thuin a chhuah thei lova, a chhuah ngai lo bawk. Sorkar kan ti a, Secretariat lamah Revenue Department ah thleng chho va, Revenue Secretary in Minister approval laiin he notification hi a chhuah phawt a. Notification a chhuah hnuah khan DC hnenah khatianga hma la tura thuneihna a pe a, District Collector khanin surveyor te tir an survey a, An ram mamawh laia kha tu tu nge ram neitu, tu tu nge nengte zau nge an nih engkim an ti fel vek ta a. Khatianga an tih fel vek hnuah khan ih nichin a kan sawi ang khan mipui objection awm em, enge nih nge an tih hnuah khan assessment kan tih ang kha an siam leh ta a. Mimal ram zau dan zawnga zir khan an teh vek a. Tichuan a rate te pawh tuk a ngai ta a. A rate an tuk dawn hianin ih dan phung awm vek kha chu kan sawi dawn chuan a rei lutuk mai thei a. Tisi lampang hriat chi a ni. Tikhan a ret an tuk ta. Khatianga mimal tin ram neitutena an hmuh tur an tih vek hnuah khan draft award a siam ta a ni. Draft chauh District Collector a siam thei. Draft award a siam a, draft award a siam kha sorkarah Revenue Secretariat ah a thawn leh ta a. Tichuan Revenue Secretariat an examine a, khami hnuah khan Minister hnen atangin pawmpuina an la leh ta a ni. Minister-in a pawmpui hnuah chauh khan DC hnena let leh thin. Tin, tiang thil tam tham a ni emaw, non-Mizo hnena kal tur emaw, tam tham a nih phei chuan Chief Minister approval hi a ngai nghe nghe a. Chuvang chuan tun tum hi a tam hle a, a neitu tura te hi non-Mizo an nih avangin Chief Minister hi chu a thleng ngei ang, hei thil tul a ni. Revenue lampanga mite pawhin an sawi dan chuan a lian tham lem lovah chuan Revenue Minister-in a pawm mai pawh a tawk thei a. Amir thil lian tham leh engemaw chuan CM approval hi kan la thin a ni an ti a ni. Chuvang chuan tun tumah pawh hian sorkar hiat lo a tih hian ni lo a ni tih kha a chiang vang a. Tichuan Minister te CM emaw Minister emaw pawmpuina a nih tawh hnuah Revenue Secretariat atangin District Collector hnenah khan pawmpui a ni ta tih kha an thawn let leh ta a. An thawn let leh hnuah District Collector khan final award a siam ta a ni. Amah mi kha draft a nia, sorkar a pawm hnuah khan final award a siam ta a, tichuan a pawmpuina tak tak chhuahtu chu District Collector a ni. Chutiang an tihfel hnuah chauh chuan pawisa kha sem thei a ni. Chulai te chu kan sawifiah duh chu a ni a, DC level a tih vek a nih theih loh dan a kha. Tun chungah hian chuan final award kha July ni 24 ah a chhuak a, a tuk ni 25 pawisa sem nghal a ni. A inkar thu a kha notification nen a tlem em em tih kha kan puin a sawi tawh kha. Chu chu ka point pakhat chu a ni. A dawt leh chuanin ih ih A hmasa mi ten an lo ti tawh tih a puhmawhna social media pawh chhuak nasa hle a, tehkhin thu kan sawi anga tlangval pakhatin nupui nei duh a, palai a tir a, a palai tir te nen khan thui tak an sawi tawh a, remti deuh thawhin thil a kal ruak tawh a ni, inneih ni tur emaw thil tam tak an sawi ho tawh. Amaherawhchu eng eng emaw harsatna avangin tih fel loin awm ta a ni. Tichuan hun a lo liam deuh a, tlangval dang khan kha nula kha a rim ve leh ta a, palai a tir ve leh ta a, palai kal tlangin engkim an rel fel ta a, an innei ta a ni. An inneih tak hnuah khan kha a nupui kha chanchin mawi lo deuh eng eng emaw a lo lang chhuak ta a, chuti kha ti tih a lo pawr ta deuh a. Khatah khan an lungawi lo leh deuh nge nia hriat lova, he mi hi mi pakhat he mi hianin hmanah nei a tum tawh a, chutiang khatiang chuan a ti tawh a tih zu pu maw ta chiam chuan a dik em mawni le? A nupui tawh diam a kha le tih laia kha tehkhin thu kan sawi a ni, khatiang chiah kha a ni. Chuvang chuan nichinah kan hotupa khan a sawi tawh a, a hmain a procedure pangngai ang a, no objection lo pek emaw enge ni, khatiang lo awm tawh avanga a hma mi khanin Zu maw puh puh kha a dik chuang lo tih kha kan sawi tum tak chu a ni. Procedure pangaiin fel takin kal se la, tun chunga mi hi a dik lohna lai bera chu a ram neitu, a hming neitu ni lovin a lak tak mai si leh a lei chhawngtu pawh ni lovin a lak tak vak mai lai a te. Khalai te kha rinhlelhna mipui rilru a awm nasa ta ber zawk a chu niin a lang a ni. Chulai te chu Land Acquisition Procedure ah te pawh hriat loh awm ve thei ni vangin DC kut a fai thak a ni lo. Hetah chung lam panga mi te lan tih theih loh tih lai te kha kan sawi fiah duh pakhat chu a ni e. Lawm e. Pakhat thil pakhat chu kan lo belh zawk ang a, nangmahni zawk in lo en atan Section 40 ah hianin SIA kami Social Impact Assessment exempt theihna emergency thilah maw kami kha awm ta a ni. Chuan Social Impact Assessment chu Section 6 ah a lang ta a. Tichuanin hei hi exempt ni mah sela, hemi Section 11 a a tih tur ho tarlana hi Preliminary Notification a chhuak anga, chu chu Official Gazette ah a chhuak anga, Daily Newspaper pahniha a chhuak anga, Panchayat khami VC level ah te pawh vantlang inkhawm buatsaih a ni anga, website ah upload a ni anga, tih zawng zawng hei Section 11 hian tlar that tul a ni tih tur hi. Heng zawng zawng hi kha exemption khan a exempt tel lo. He laia Social Impact Assessment exemption an lak ah khan heng zawng zawng hi a huam tel lo a tih vek ngai a ni. Heng zawng zawng hi a langsar a ni, a dang pawh tam a, mahse a langsar bik ah Section 11 pakhat hma zawm loh lai hi duh leh remchanga website atang pawn a awm vek a, he dana hi Right to Fair Compensation Act a kha in en vek thei a, chu chu lo en ve teuh tih kha Kan belh zawk a ni. Le, a lo awm khawp mai a. Nia, mnf party chuan hmanhmawh taka Lengpui Land Scam lo awm ta hi CBI chhuihtir kan han duh a ni a. Kan hriat ang khanin Draft Award ni 24 July 2025 a chhuak a. A tuk ni 25 pawisa an pek fak mai a ni. Ngalana zan khat chiah hnuah khanin an tihchhuah tukah khan an pe nghal vek a ni a. Chutiang ang taka hmanhmawh thlak a ni chu mipui ngaih pawh a tha lo reng a ni. Chuvang chuan heng zawng zawngah inhamhnawih emaw man tang ei an lo awm a nih pawn CBI in chhui se tih hi kan ngaihtuahna a awm a, kan ngaihdan a ni a. Chu chu he kan sorkar in CBI te general consent kan pe an tih ang ngei khanin an chhui an chhui ngam turah kan ngai a, an chhui ngam lo nih chuan anmahni in hlawkna an tel a ni tih mipuiin kan hmu dawn a ni tih kha kan han sawi duh a. Chuvang chuanin he thil issue lian tak, scam lian tak a hi CBI in huaisen takin chhui turin mnf party chuan kan ngenin kan duh tak meuh a ni e. Tikhan Zawhna awm tawh loh chuan kan duh tawk ang a, thingpui te kan in ang a, kan thil dang hei kan document neih te pawh in duh chuan in en zel thei tho turah kan ngai e. In zavai chunga mnf General Headquarter in lawm thu a sawi e.